Ningani, July ni 23, Nupui pasal thu leh len tul chungchang. Paula'n kan taksa chu Thlarau Thianghlim in a ni tih a sawi hi dik lo taka mipat hmeichhiatna hmanna laka inthiar fihlim tura mi a hrilhna ah a lo lang a. Korinthon khat bungruk chang 19. A nih leh in taksa chu inchhunga awm Pathian hnen atanga in hmuh Thlarau Thianghlim in a ni tih in hre lovem ni le? Mahni ta pawh in ni lova. Thlarau Thianghlim in nih chu thianghlim taka nun theihna kawng awm chhun a ni. Kohhran chu a chhe vela awm ring lo mite laka hrang Kristian inpawlkhawm te an ni a, chu chu Thlarau Thianghlim awmpuina kan chang a nih chuan thil tih theih a ni bawk. Korinth khat bungruk chang 19 atanga bung sarih chang kua chhiar la, he thu hian dik lo taka mipat hmeichhiatna hmanna hi tlanchhiat san rawh u tih thupek hi a taka kan nunpui theih dan tur engtin nge a lo sawi. Korinth khat bungruk chang 19 atanga bung sarih chang kua. A nih leh in taksa chu Inchhunga awm Pathian hnen atanga in hmuh Thlarau Thianghlim in a ni tih in hre lovem ni le? Mahni ta pawh in ni lova, mana lei in ni tawh asin. Chuvangin in taksa ah chuan Pathian chawi mawi rawh u. Tin, in thil ziak thu kha chu mipa tan hmeichhe khawih loh a tha a ni. Nimahsela, inngaihna te awm thin avangin Mipa in nupui bik nei theuh sela, hmeichhia pawhin pasal bik nei theuh rawh se. Pasal chuan a nupui hnenah a chan tur tawk chu pe rawh se. Chutiang bawkin nupui pawhin a pasal hnenah a chan tur tawk chu pe bawk rawh se. Nupui chuan ama taksa chungah thu a nei lova, a pasal chuan thu a nei zawk a ni. Chutiang bawkin pasal pawhin ama taksa chungah thu a nei lova, a nupui chuan thu a nei zawk a ni. Tawngtai tura in inpek theih nan reilote atan rem in tih ve ve chauh lo chuan a tuamah inti dawng suh u. Chumi hnuah chuan in awm dan pangaiin awm leh thuai ula, chuti lo chuan in insuam zawh lo avangin Setanan a thlem dah ang che u. Nimahsela, he thu hi thupe lamin ka sawi lo va, phal lam thuin ka sawi zawk a ni. Nimahsela mi zawng zawng keimah ang tak hian awm vek sela ka duh a ni. Amaherawh chu mi tinin Pathian hnena ta thil pek mahni hmuh zawng an nei theuh a ni. Mi pakhatin kawng khatin, mi dangin kawng dangin, nimahsela Leng tul te leh hmeithai te hnenah chuan heti hian ka ti a ni, Keimah ang tak hian awm sela an tan a tha ang. Insum theihna an neih loh erawh chuan innei rawh se, hur aiin inneih chu a tha zawk si. Korinth thawnkhat bung sarihah hian mipat hmeichhiatna hman chungchang kan hriat tur pawimawh tak tak kan hmu a. Hemi bung hi hlawm hniah a then thei ang. Pakhatna, nupui pasal neih thu. Korinth thawnkhat bung sarih chang khat atanga chang 24. Tin, in thil ziak thu kha chu mipa tan hmeichhe khawih loh a tha a ni. Nimahsela, inngaihna te awm thin avangin mipa in nupui bik nei theuh sela, hmeichhia pawhin pasal bik nei theuh rawh se. Pasal chuan a nupui hnenah a chan tur tawk chu pe rawh se. Chutiang bawkin nupui pawhin a pasal hnenah a chan tur tawk chu pe bawk rawh se. Nupui chuan ama taksa chungah thu a nei lova, a pasal chuan thu a nei zawk a ni. Chutiang bawkin pasal pawhin ama taksa chungah thu a nei lova, a nupui chuan thu a nei zawk a ni. Tawngtai tura in inpek theih nan Reilote atan rem in tih ve ve chauh lo chuan a tuamah in ti dawng suh u. Chumi hnuah chuan in awm dan pangaiin awm leh thuai ula, chuti lo chuan in insuam zawh lo avangin Setanan a thlem dah ang che u. Nimahsela, he thu hi thupe lamin ka sawi lo va, phal lam thuin ka sawi zawk a ni. Nimahsela mi zawng zawng keimah ang tak hian awm vek sela ka duh a ni. Amaherawh chu mi tinin Pathian hnena ta thil pek mahni hmuh zawng an nei theuh a ni. Mi pakhatin kawng khatin, mi dangin kawng dangin. Nimahsela leng tul te leh hmeithai te hnenah chuan heti hian ka ti a ni. Keimah ang tak hian awm sela an tan a tha ang. Insum theihna an neih loh erawh chuan innei rawh se, hur aiin inneih chu a tha zawk si. Tin, innei sa te hnenah chuan thu ka pe. Keima pek erawh chu ni lovin Lalpa pek a ni zawk. Nupui chuan a pasal then suh se, a then vek chuanin pasal nei tawh lovin awm law law rawh se, a nih loh leh a pasal nen vek innei leh rawh se. Tin, pasal chuan a nupui ma suh se, midang hnenah erawh chuan Lalpa ni lovin Keimahin ka sawi, unau tu pawhin nupui ring lo mi nei sela, ani chuan a hnena awm reng a lung nih chuan ma suh se. Tin, hmeichhia pasal ring lo mi nei chuan a pasalin a hnena awm reng a lung nih chuan then suh se. Pasal ring lo mi chu a nupui zarah tih thianghlimin a awm anga, nupui ring lo mi pawh chu a pasal zarah tih thianghlimin a awm bawk si a. Chuti ni suh sela in fate chu an thianghlim lo vang. Nimahsela an thianghlim reng e. Nimahsela a ring lo zawk chuan then sela then mai rawh se. Chutiangah zawng unaupa emaw farnu emaw hren an ni tawh lo ve. Pathian erawh chuan inrem taka awm turin min ko a ni. Aw nupui, i pasal i chhandam dawn leh dawn loh engtin nge i hriat ni? Aw pasal, i nupui i chhandam dawn leh dawn loh engtin nge i hriat ni? Pathian kohna anga nun. Eng pawh ni sela Lalpa chuan mitin hnena a sem pangngai ang theuh leh Pathianin mitin a kohna pangngai ang theuhah awm rawh se. Chutiangin Kohhran pawl zawng zawngah ka ruat thin. Serh tan tawh hnu koh an awm em? Serh tan loh mi lo ni suh se. Serh tan lova koh an awm em? Serh tan ni suh se. Pathian thupek te pawm chauh lo chu serhtan hi engmah a ni lo va, serhtan loh pawh hi engmah a ni hek lo. Mitin kova an awm laia an chan pangaiah chuan awm reng theuh rawh se. Bawia i awm ko i ni em? Chu chu eng tho duh suh. Remchang a awm erawh chuan chhuah tum mai rawh. Bawia awm Lalpa kova chu Lalpa bawi chhuah tir a ni si a. Chutiang bawkin Bawi lova awm kova chu Krista bawi a ni. Mana lei in ni tawh. Mihringte bawiah lut suh u, unaute u, mitin kova in awm laia in chan pangaiah chuan Pathian hnenah awm reng rawh u. Leh pahnihna, nupui pasal nei lova len tul chungchang tiin Korinth thawnkhat bung sarih chang 25 atanga 40. Tin, nula thianghlim lam thuah zawng Lalpa thupek reng ka nei lova, nimahsela rinawma awm turin Lalpa hnena ta khawngaihna hmu ka nih avangin ka ngaihtuah zia ka sawi ang. Chutichuan, tunlai hrehawm avang hian hei hi thain ka ring, mi a awm ngai a awm reng hi. Nupuia phuar belh bawm i ni em? Phelhna zawng suh. Nupuia phuar belh bawm loh i ni em? Nupui zawng suh. Nimahsela, nupui i neih chuan thil i tisual lo ve. Nula thianghlim pawhin pasal a neih chuan thil a tisual hek lo. Amaherawh chu, chutiang mite chuan tisa ah chuan hrehawm an tuar ang. Nimahsela, kei zawngin tuar loh tir cheu ka duh a ni. Amaherawh chu, unaute u, hei hi ka ti a ni. Tuna chinah chuan Nupui nei te chu nei lo anga an awm theihna tur leh tap te chu tap lo anga an awm theihna tur leh lawm te chu lawm lo anga an awm theihna tur leh leitu te chu nei lo anga an awm theihna tur leh khawvel hmangtu te chu hmang lutuk lova an awm theihna turin hun hi tih tawiin a awm a ni. He khawvel awm dan hi a boral mek a nih hi. Nimahsela, lungkham nei lova in awm ka duhsak cheu a ni. Nupui nei lo chuan Lalpa tih lawm theihna zia tur ngaihtuahin Lalpa lam thil chu a lungkham thin. Nupui nei erawh chuan a nupui tih lawm theihna zia tur ngaihtuahin khawvel lam thil a lungkham zawk thin. Tin, pasal nei leh nula thianghlim chu an inang lo bawk a, pasal nei lo chuan a taksa leh a thlarauah chuan thianghlim taka awm theihna turin Lalpa lam thil chu a lungkham thin. Pasal nei erawh chuan a pasal tihlawm theihna zia tur ngaihtuahin khawvel lam thil chu a lungkham zawk thin. Chung chu inthatna turin ka sawi a ni. Khuahkhirh cheu ka tum a ni lova, awmdan mawi tak awka in awm theihna tur leh Lalpa rawng chu buai lova in bawl theihna turin ka sawi zawk a ni. Amaherawh chu tu pawhin fanu nula thianghlim a len rei tir kawngah ti dik lova a inrin chuan ani chu a vanglai a ni a, a tul bawk si chuan a tih duh chu ti rawh se, thil a ti sual lo ve, neih tir rawh se. Nimahsela, rilru nghet tak pu a tul ti lova, ama duhzawng erawh chu hlen thei a, a fa nula thianghlim chu vawn reng a rilru a tum tlattu chuan a ti tha zawk ang. Chuti chuan pasal neihtirtu chuan a ti tha e. Nimahsela, a neihtir lotu chuan a ti tha lehzual a ni. Nupui chu a pasal dam chhung chuan phuar a ni. Nimahsela, a pasal a thih tawh chuan a duh apiang a nei thei ang. Amaherawh chu Lalpa a awm mi a ni tur a ni. Nimahsela, kei a ngaih chuan a awm ngaia a awm reng chuan a eng a thawl zawk ang. Kei pawhin Pathian thlarau chu nei ve bawkin ka inring a ni. Korin thawnkhat bung sarih hian mipat hmeichhiatna hman chungchang sawi hi thil pawimawh leh tul tak a ni tih hrethiam turin min tanpui a. Amaherawh chu helai thu kan chhiar hian Korin kohhrana harsatna an tawh chinfelna tura a ziah a ni tih kan hre reng tur a ni. A nih loh chuan a thil sawi thenkhat hian inneihna nupui pasala insiam hi a ngaisang lo hle maw min tihtir daih thei dawn a. Mahse chu chu a sawi tum a ni hauh si lo. Timothea thawnkhat bung li changkhat atanga chang thum. Nimahsela, nakin hunah chuan mi thenkhat chuan mi dawthei te ver vekna avangin hruaibona thlarau te leh ramhuai te zirtirna thu ngaihsakin rinna chu an la bansan ang tih thlarau chuan chiang takin a sawi a. Chung mi dawthei te chu anmahni chhia leh tha hriatna ngeia thirlinga deh ang an ni a, inneih an khap thin a, Englo ei tur te thutak hria a ringtu ten lawmthu sawi a pawm tura Pathianin a siam te chu ei loh tur an ti thin. Timothea thawnkhat bunga chang 14. Chuti chuan hmeithai la nula deuh te chuan pasal nei sela, fate nei sela, inchhung khawsak rel sela, sawiselna tur remchang reng hmelma chu hmuh tir suh sela ka duh a ni. Hebrai bung 13 chang li. Mi zawng zawng zingah inneih hi chawimawiin awm sela, khum pawh tih bawlhhlawh lovin awm rawh se. Inngaite leh uirete chu Pathianin a ngaihtuah dawn si a. Thil pawimawh tak kan hriat tur chu Korinth thawnkhat bungruk chang 18 a kan hmuh dik lo taka mipat hmeichhiatna hmanna hi Tlanchhiat san rawh u tih thu pek hi Krista nen pumkhat nih thu Korinth thawnkhat bungruk chang 17. Lalpa zawm erawh chu amah nen thlarau pumkhat an ni. Inngaih hi tlansan rawh u. Mihring thil tihsual tinreng hi taksa pawn lamah a ni. Mi ngaih hmang erawh chuan ama taksa chungah thil a tisual a ni. Leh Thlarau Thianghlim in nih thu te nen huang khatah a dah tih hi a ni a. Korinth thawnkhat bungruk chang 19. A nih leh in taksa chu in chhunga awm Pathian hnen atanga in hmuh Thlarau Thianghlim in a ni tih in hre lovem ni le? Mahni ta pawh in ni lova. Hengte aia dik lo taka mipat hmeichhiatna hmanna tlanchhiat san dan kawng tha zawk a awm thei dawn em ni? Awm hauh lo. Mipat hmeichhiatna hi Pathianin hman tura siam chu ni tho mah se, nupa insiamte inkarah chauh hman tur a ni a. Tin, nupa insiam tih pawh hi Bible-in a phal awmchhun hmeichhia leh mipa inneihna niin mipat hmeichhiatna pawh chu mite inkarah chauh chuan hman tur a ni bawk. Paula'n dik lo taka mipat hmeichhiatna hmanna inngaihna sual hi tlanchhiat san rawh u tih thu a sawi lai hian a rilruah Josefa kha a rawn lang pawh a ni maithei. Genesis bung 39 chang ruk atanga chang 18. Tichuan, a neih zawng zawng chu Josefa kutah a dah tlat a, a hnena thil awm reng reng chu a hriatpui hauh lo va, ama chaw ei chauh lo chu a hre lo. Tin, Josefa chu mi tlawntlai tha tak a ni a, a hmel pawh a tha hle a. Tin, chung hnuah chuan heti hi a ni a, a pu nupui chuan Josefa chu a ngaihmelh a, Mi mutpui rawh, a ti a. Ani erawh chuan a duh lo va, a pu nupui hnenah chuan, Ngai teh, ka pu chuan he inah hian ka hnenah eng eng nge awm a hre si lo va, a neih zawng zawng ka kutah hian dah vek a, he inah hian ka aia lian zawk tu mah an awm lo va, a nupui i nih avangin nangmah chauh lo chu ka lakah engmah ui a nei hek lo. Chutichuan, engtin nge he sual lian tak hi tiin Pathian chunga thil ka tihsual thei ang, a ti a. Tin, heti hi a ni a, nitin maiin Josefa chu be thin mah sela, amah mutpui lam thu emaw, ama hnena awm lam thu emaw a pawm duh lo va. Tin, chumi lai vel chuan heti hi a ni a, a hna chu thawk turin inchhungah a va lut a, chutah chuan an inawm reng reng tumah an awm lo va. Tichuan, ani chuan, Mi mutpui rawh, tiin a silhfenah a lo man a. Ani chuan a silhfen chu a kutah chuan a tlansan a, a chhuak ta daih a. Tin, heti hi a ni a, a silhfen chu a kut a hnutchhiah a, a tlan chhuak ta tih a hriat ve leh a in awmte chu a kawm a, an hnenah, Enteh u, mi tih mualpho turin Hebrai mi pakhat ka hnena a rawn hruai luh tak hi mi mutpui tumin ka hnenah hian a lo lut a, tichuan aw ring takin ka au ta a. Tin, heti hi a ni a, aw chhuahin ring takin ka au tih a hriat ve leh ka kiangah a silhfen hi a tlansan a, a chhuak ta daih a ni, a ti a. Tin, Josefa pu a lo hawn hma loh chuan a silhfen chu a kiangah a lo dah reng a. Tin, a hnenah hetiang thu hi a lo sawi a, Hebrai chiahhlawh kan hnena i rawn hruai kha mi tih mualpho tumin ka hnenah a lo lut a, heti hi a ni a, aw chhuah a ka au ve leh ka kiangah a silhfen hi hnutchhiahin a tlan chhuak ta a ni, a ti a. Potiphar-a nupuiin mutpui ngei tuma a silhfen a lo mansak pawh khan pawn lamah a tlan chhuak nghal daih mai a nih kha. Genesis bung 39 chang 18. Heti hi a ni a, Aw chhuah a ka au ve leh ka kiangah a silhfen hi hnutchhiahin a tlan chhuak ta a ni, a ti a. He thu hi Genesis bung 49 chang ruk atanga chang 18 ah ngawt pawh vawi li aia tlem lo sawi lan a ni a. Bible hian chiang takin a sawi lo na a, mipat hmeichhiatna hman chu nupui a neih hun atan chauh a khek tih erawh a hriat theih. Genesis bung 41 chang 45. Tin, Pharaoh-a'n Josefa hmingah chuan Zephenath Paneah a vuah a, Awn khawpui thiam Potiphar-a fanu Asenath-i nupuiah a neihtir bawk a. Tin, Josefa chu a chhuak a, Aigupta ram chu a fang ta a. Josefa hi Thlarau Thianghlima khat a ni a, Genesis bung 41 chang 38. Tin, Pharaoh chuan a chhiahhlawhte hnenah, Hetiang Pathian Thlarau awmna mi hi kan hmu zo dawn em ni? a ti a. Chuvang chuan Pathian mithmuha thil dik ni chauh tih a duh thin a ni. Kan tunlai khawvelin mipat hmeichhiatna hman chungchang ngaihdan dik lo tak tak a neih te lak atang hian engtinge kohhran ang zawng pawhin kan inven thei ang?